Naupang rethei le lasinula thon thu ngai thlang aw man lai hian khaw pakhata naupang rethei tak a hming mawi a awma mawi hi nu le pa nei lo fasha ani a eitur a neih ngai lo awangin in tina kalin chaw a dil thina mahse mi tam tak chuan an lo hnawt chhuak fo thin nikhat chu khawvawt tak hnuaiah mawi chu ril tram takin kawng sirah a thu a chhang tlemte mi khawngaih thil pek a neih chhun chu ei a tum mek a chuti lai tak chuan Peter rethei le Chirchhezet hi tiang hawl chungin a lo kal a mawi bulah chuan lo dingin awkhur dar dar hian boya ni hnih lai engmah ka ei tawh lova khawngai in i thil ei lai kha min pe ve them a rawn ti a mawi chuan a ril tram hle tawh na in Peter chu a khawngaih em em a kapi lo thu rawh hei hi ka neih chhun ani a mahse i tan chuan ka phal vek a ti a a chhang neih chhun chu Peter hnenah chuan a pe ta a Peter chuan chhang chu ei a lawm thu a sawi a chutah mak tak mai in Peter chu a rawn eng phut a a puan chhia te chu puan nalh takah a rawn changa Peter tak tak kha lasinula hmel tha em em ah a rawn in thlak ta thut mai a lasinula chuan nui sang chungin mawi hnenah mawi a i ril ru a thianghlim in i ngil nei hle mai mani aiin midang i ngaih tuah zawk a i ngil neihna awangin lawm an ka pe ang che a ti a lasi chuan ipte te reuh te hi a pe a he ipte hi a ruak ngai lovang eitur imamaw a piang a chhungah hian a awm zel tawh ang a ti a a bo tadai a chuta tang chuan mawi chu a ril tram leh tawh ngai lo mahse amah chavin a ei lova a ipte atang chuan khawchhunga rethei leh ril tram dang te pawh a ṭanpui thin a tichuan hlim takin an khawsa ho ta ani a thupui neih tlemte kan neih lai pawh a midang te tana phalna leh ngil neihna hian mal sawmna ro pui zawk min thlen thin a tawp ta a dawt leh ah kan in hmu leh dawn nia ngaih nawm ti chuan min lo subscribe sak ve ngei rawh le.